có video siam clip tu tu zong zong in Zobawm chỉ bay về cô lệ ama sign Zobawm mà hiền sign in có đằng om chuan phía tan thả tu username mai ba kan mail mang hiền lu thấy anh lâu việc lệ Facebook của nên mang in cái chuan tuần tu tan chuan email mang in cái lu tani private message and notification em có dong reng alo ni hi in po ni se tuần tu tan chuan ngai thả phất mai ang Zobawm mà hiền mà pual big blog anh ấy thấy chu wang chuan kan blog hing tu kan ne tha ni setting ti lo chuan I hmingin I blog chu om don ti na ni hetlai hian achunga sawn title blog hming is ziak nga a hnuai hian a hriat hriat na ziak ve thung dawn ni ziak zo chuan submit clip thei lo la chuan pawimawh em chu setting blog setting permission le privacy setting hi ni hetah hian I blog post te chu midang te comment thei tura I dah du le duh lo I thian te contact li chu tena I blog en thei tura I dah du le duh lo I ignore li ho ten I post te en thei lo tura I dah du le duh lo Zobawm member zong zong tena an en thei tura I dah du le duh lo chuan Zobawm member ni khar lo midang te pawna en thei tura I dah du le duh lo siam dang lam dawn ni hay mai baka subscription vel I thak dam thei boka email mangin emo control panel mangin emo I du na I thak do I du in I thak dawn ani chuan I ti zo to chuan pawimawh zual kan zo to chu wang chuan blog kan post kan to dawn ni heng te hi chu sei kherangai to in ka hlo tu pawna kan hriat ani ka ring ani Zobawm chu Facebook ne I connect ani chuan tuna lan ang hian publish to Facebook ti hmuang Facebook Zobawm ai thil post hi post chhawn I duh chuan thai ro he thuzia milin hetah hian tax I pe dawn ani zia khel ero chu ngai lo chuan he category te omsa tang hian I duh I thuzia mil I thlang ang I thuzia mil om lo chuan blog setting nangman I dah mai dawn ani kei chuan ka duh zawng om lo awang le hun a luah hnem dawn awangin blog setting category ka va siam buai lo mai ang eng ma thai lo le da bel lo chuan ka post mai dawn ni chuan I thuzia chu eng huna pui tlang za thei turin ni tha le kum te dang lam thei ani tuna I post ngal thia nakin huna tlang za turin hun I ti dang lam theia mana post pa ang main I post thei bawk ani chuan I zo to chuan post naw click la ole Facebook connect ka wangin Facebook post on ka du wangin sign in a ron oma Facebook han sign in nga ama in engma ti buai ngai to lovin Facebook alo in post ve dawn ani hetiang le malan chan chu ka thu post wa tlem te to ani awang le model awangin moderate tur ani model to le amin ten an moderate hona itin hmu thein a ron lang to mai dawn ni ka til post chu ka lo me